Awle hei vawiinah Pu Anthony-a te nupa nen inkawmna hun tha tak mai kan han nei thei dawn a, a lawmawm kan ti a. Anni nupa hi nakinah kan sawi anga i Gauhati lam atangin an rawn chho va, Aizawlah naktuk mai haw thla leh tur an ni a, i hun chep tak karah inkawmna hun tha kan han nei thei hi kan lawm viau a ni. Tichuanin i vawiina kan han inkawm chhan tur ber pakhata hi i rawngbawlna dangdai ang reng tak mai an lo kalpui a, chu chu i belhchian, hriatchian kan han duh a, kan han kal a ni a, i chumi rawngbawlna dangdai tak kan han tih laia chu football, football hmanga rawng an lo bawl tawh thin dan leh an bawl mek dana kha i kan ngaithla dawn a ni. Thuhma kan nei duh a, hei tunlai khawvelah i in a bik takin India ramah chanchin tha hrilh a har em em mai a, i kan hre vekin kan ring a, kan missionary te an chep em em tawh a ni. Tichuanin I tun hma a khawlaiah te Pathian thu kan sawi a, baptisma pawh a remchan dan ang ang a, khawlaia kan han inpek, baptisma kan han inchantir ang te kha tih ngam a ni reng reng tawh lo va. India ramah hianin anti-conversion law an tih, enge sakhaw pakhat atanga sakhaw danga han inleh lehna dana kha dan tha deuh anga langa kha an hmang sual nasa em em mai a. Chu anti-conversion law hmanna state ah chuanin he kan mission field eng emaw zat hi a awm a ni. Chumi anih avang chuanin rawngbawlna kawngah kan chep a, a vehin min veh, min man leh thiam loh min chantir tum hianin min veh hi a ni deuh ber mai a. A ruk deuha rawng kan bawl te a ngai a, Mathaia bung sawmchang sawmparuka rawn sawi, Chinghne zinga beram Angin ka tirh cheu hi tia Lal Isua'n a zirtirte tirh chhuah dawnah a thusawi a kha vawiinniah hian a rawn thleng dik viau tawh mai a, fimkhur takin min veh rengtu, min seh tuma min veh rengtute karah rawng kan bawl a lo ngai tawh a, tin a sawi zelnaah khanin rul anga fing, thu ro anga pawi khawih lovin a ti a, chutiang chuan rawng kan bawl a ngai a ni. Rul anga fing a, pawi khawih si lova rawng kan bawl a ngai a. Chutiang tur chuanin kan hotute, kan kohhran hruaitute pawhin beng sikin rawng bawl dan tur kawng hi an ngaihtuah thin a. Tunah hian professional evangelism an tia football ah te, music lamah te, beauty culture lamah te leh thil chi hrang hrangah professional evangelism kal chhohpui mek a ni a. Chu professional evangelism kan han tih huang chhunga rawngbawlna chu an ni nupa hian an lo kalpui thin a, an kalpui mek bawk a. Chungte chu kan han kal leh kan han kawm duh chhan te an ni a. Assam ramah Gauhati ah an awm a, Assam ram pawh hi anti-conversion law tak hi chu an la hmang lo. Amaherawhchu a aia dan sakei zawk mah a ni ang chu healing an khap a ni. Mizote hian rawngbawlna atan healing hi kan hmang nasa khawp mai a tih dam rawngbawlna, healing crusade te kan ti a, chutiang hmang chuanin he rawngbawlna tha takin, chak takin, nung takin kan kalpui thin a. Amaherawh chu khang kha Assam sorkar hian a khap bur mai a ni. He tunah hian an awmna hmun ngei ngei Gauhati ah te pawh hian min veh a, thiam loh min chantir tum hianin min thlir reng a ni. Chutiang karah rawngbawlna tha tak mai an ni hian an lo nei thei zel a, chungte chu a kan inzawt chho mawlh mawlh dawn a ni a, a hmasain chibai u le. Kan sawi tak ang khanin ka bula thu zawk hi Pu Anthony Zonunsanga a ni a, tin heta mi hi pi a thu hi Pi Silalrinsangi a ni a, Pi Masangi, Pi Masangi hi kan Synod Missionary senior te zinga mi a ni a, tunah hian kan sawi tak ang khan Gauhati ah Evangelist in an awm a, Pu Anthony erawh hi chu a thawktu ah kha a ni chiah lova, amaherawh chu an nu nen inlungrual takin Ngaihtuahna rilru sengin rawngbawlna an kalpui mek a ni. Tichuanin Pi Masangi min chhan atan zawhna kan zawt, zawhna han ti ta ila missionary a i lo chhuah dan te, tin khawi khawiah nge rawngbawla i lo tei kual tawh tih lai te pawh kha hriat a chak awm a. Thui tak khatah khan ani hian sawi tur a nei amaherawh chu vawiin nia kan kal chhan ber. A nih rih lo avangin ani hi chu khatiang lam kha tum dangah kan la inkawm turah kan ngai a, ih a tawi kim fel siin ih khatiang kha min han hrilh hmasa sela tha ang e. Kum 2002 kumin Ramhmun South Aizawl atangin missionary ka chhuak a, Ramhmun South Kohhran atangin kum 2002 atanga 2007 Zaitea ka char ah Ka thawk a, headmistress nain chuan 2008 kumah South Chhimluangah Bru hnam zingah ka thawk leh a, chuan 2009 ah in service training in Mission Vengthlangah ka awm a, chuan 2010 ah Arunachal Westfield Saint Peter's High School ah office away in ka awm leh a, 2013 atanga 2019 thleng Sachibari Kohhranah Gauhati-ah Evangelist-in ka awm leh a, 2020 atanga 2023-ah Assam Mission Field huam chhung tho Tezpur Pastor Biala Bishwanath Charali-ah Evangelist-in kum li kan awm leh a, hrisel lohna avangin kan hotute duhsakna zarah Gauhati-ah vek Kum 2024 khan natna hrang hrang enkawl ngai reng te ka nih avangin 2024 atangin tun thlengin Naringi Station Station thar ni kum a din mai a, kan chhungkua in rawn kan bawl ve mek a ni tun thleng hian. Umm, South Chhimluang tih lo chu Assam state chhungah vek i awm tihna a ni maw? Aw, awm hrih e. A ni. A feel kha hrang a ni mai a. Aw, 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 nia a feel a kha chu Cachar tih te nia nga. Hei Assam Mission Field tih te lo nia nga awle kha kha pi Masangi rawng lo bawl tawh dah a lo a lo bawl tawh na hmun te an nia ih thui deuh hriat a chak awm engtiang angin nge rawng an lo bawl thin tih te ih ani hian experience a ngah mai si a ih vawiina kan a nakinah hun a awm chuanin ih eng emaw chen te chu kan hre thei tho turah ngai ta ila a tha ang e tichuanin ih an pa Pu Anthony Zonunsanga lam hi kan han hawi tawh rih ang a, aw Pu Anthony i pian leh murna kan han tih ang chi te tin engtiangin nge Pi Masangi nen in lo intawn tih te tin chu bakah chuanin football lama i tawn hriat, infiamna lama i tawn hriat te, rawngbawlna lamah te pawh nia nga a bul khatiang khan min tan sak teh le. Awle, a lawm em. Nia, tia rawngbawla hmun hrang hranga kan han awm chang te hianin hmelhriat leh thenrual tha te hianin khawi lam chhuak nge, khawi nge inkhua min han tih chang te hianin Sawi thiam hi harsa ka ti thin a. Ka pianna tak hi chu tuna Mary Winchester Cachar Karot an tihna khulai hmunah pawhin ka piang a. Marawh chu ka pu te hi pastor an nihna avang hian hei hmun hrang hrangah Cachar ah te kan insawn kual ve thin a. Chuan ka pu pension hnaih lampang khanin a that lai zawng zawngin Cachar ramah te I pu hming chu i sawi thei em? Reverend JL Kunga. Aw, a lawmawm e. Aw, JL Kunga, Pu Luah Kunga te pawh ti tho a. Chuanin anni khanin a that lai zawng zawng Cachar ramah hun kan hmang tawh a, helai Cachar ah tho hian lu hi phum ila ti khanin chu zai te ah chuanin hming khanin in leh lo in chhe te kha kan kan nei ve a, tah chuanin Nge kan inbeng bel ve ta nih chu. Chuta tang chuanin hei kan nu Nichina sawi ang deuh khan Zaitea chuanin a rawn thawk a, chuta tang chuanin kan intawng chho a, a hran pa taka han enge inngaihzawn leh engemaw pawh kha a awm chuang a, Pathian ruat a niang chu hei vawiin thlengin Pathian zarah a rawn kan la bawl dun zel thei e. A lawmawm lutuk e. Chuan A football chungchangah kha chuan nia thingtlangah te kan awm a, football hi a football chauh pawh ni lo, sport hi ka ti thei ang reng a, ih enge sport item hrang hrangah te pawh hian ka tih chinah hi chuanin gold medal tih te a best hi ih ka ni enge ka ni ve nual a nih chu maw? Amaherawh chu thingtlangah chuanin a pat dang kha chu han kal zel kha harsat avang khanin football kha kan han Ti tam deuh bik ta chuan a Assam rama awm tih takah Assam tan te pawn ka lo khel ve nual tawh. A ni chu, football a chu. Aw, football bik ah khan. A lo awm hle mai. Pi Masangi pawh pasal i lo thlang thiam hle mai ah tiraw. Tichuanin i Gauhati a inawm ta a, football hmanga rawngbawlna i inrilru a rawn piang chhuak a kha a lawmawm hi ka ti khawp mai a, ngaihnawm pawh ka ti a. Football Academy indin chhoh dana kha bul in tan chhoh dana te aw a tul i tih chin chin kha min luhpui leh teh le. I sawi tur a tam a, a hmarawh chu detail lutuk a sawi pawh kha a thui lutuk palh ang tian a tawi deuh zawngin kim chang deuh siin sawi tum ta ila. Chu tikhan football kha ka kal chhohpui eng nge ka tui a keimah khanin hmun hrang hrangah tia kan insawnna hmun kan thawhna hmun apiangah hianin tian ih football a rawngbawlna ang tak kha kalpui chuang lo mahse a ram mite nen khan eng nge football hmang khan inlaichinna tha kha kan nei nasa thin ni. Khitah Arunachal lama kan awm lai te pawn heti lai Independent Day tournament an tia lian deuh mai Tah chuan ka vat tel ve a, chungah te chuan final te kha chu kan thleng lo a, amaherawh chu top scorer te kha ka ni ve a. Khiti lai ih enge army ho hmunpui an nia, anmahni army ah te pawh khan khela tur te pawh khanin min sawm a, amaherawh chu ih Pathian avang khanin kan va army ta lem chuang lo a, chuan tikhan kan han insawn tha leh a Gauhati ah te Ih, hetia a footballer ang zawnga kal hi ka rilruah khanin a awm ngai chuan keimah hian ka tui chilh tawp a nih chu football hi a chilh tawp an tih ang chi hi zing tin practice ve tawp a chutiangin league an khel thin a I league ISL tih lampang pawh kha ka rilru a awm chuang lo a khan amaherawh chu ka hnan inkhel chho zel kha Assam Police ah te pawh khanin tan pawh khan ka khel ve a, tah pawh chuanin an An rawn sawm che mi? Aw chu kan thian zinga kan practice pui ho te kha an lo ni ve hlawm a, tah chuan tournament awm dawn a tin kan team ah rawn khel rawh an ti a, chuan ka va khel ve a, runners up kan nia, tah pawh chuan best player kha ka ni ve hlauh a, an commandant khanin Anthony chu mi rawn hmu teh se, rawn kal teh se, eng nge hetah police anga te hna te duh chuanin khela ang zawng pawn tih dan ka lo ngaihtuah ang a ti a. Amaherawh chu khang te pawh kha ka va ti hlawhtling ta lem chuang lo a. Chuan tikhan ka kal ka tui tui khan ka tui chho ve mawp mawp ta. Vawikhat chu i tournament kan khelhna ah tho hianin Assam Super League khel lai hi lo nia. Chuan kan team mate te kha Assam Super League players ho kha an lo nia. Chuan a tawi zawngin sawi ta la, chutah pawh chuan kan champion ta. Chuan kan thianpa chuan, Anthony nang hi khawi club ah nge i khel a? min tia. A, kei chu club ah pawh hian ka khel chuang lo tian keimah tui tui hianin tian local tournament te thian ten min sawm hi chuan ka khel ve mai thin alawm ka tia. E, i uiawm lutuk, i figure a tha bawk si, i League hi rawn khel rawh, ka rawn sawi ang, naktuk zingah rawn kal nghal rawh kan practice na kan coach te ka lo hrilh ang a, a ti a, chuan kei pawh chu ka va kal ve ta an practice ground ah chuan, chuan coach te khanin rawn rawn tel ve nghal rawh, hetah league rawn khel rawh an ti a, chuta tang chuan chu a Guwahati Super League te chu ka khel chho ve tan ta, chuan chumi ka thianpa vek chuanin a. Ti hianin tiang i agent angin ka awm anga Kolkata mi ni ta chu pa chu ka chhuk anga Mohammedan te hunglai Kolkata club lian ho ka bia anga chuanin engkim ka ti fel vek anga ti ani chu hei players tlem a keini ai lo senior tawh khu lamah pawh hei I league te pawh lo khel ve nual tawh ni vang khan chuan ni e a tha lawm kha ka ti ve mai a kei pawh khanin mahse Hei, a tak tak kha a thlen kha ka ring chuang lo a, tia thian inkawm a titi satliah tura ka ngaih kha. Mahse a lo zuk ti tak tak aniang hei, ka be fel a, i ID te mi rawn thawn la hei flight ticket ka rawn thawn chho mai ang, chuanin a chuti zat i hlawh anga i contract chuti zat tih khanin mi kha a rawn ti ta mai se, kei lah football tui bawk si kha ai kha ka ti ngam chiah bawk si lo, ka ui ve tho a ni. Khan kan nu pawh hi ka hrilh lem chuang lo a tir te kha chuan a ngawi teh ka ti ti khan nge nge ka delay ka delay ta ka delay ral ta nih chu. Aw ni maw. Aw chutiang chuan. Lo tui chilh nasa hle mai. Tichuanin. Academy ah khan han lut daih a. Chu chu a inzawm chho vek avangin kan sawi chho leh zel ang a. Chuanin tia kan khel chho ta zel kha 2014 khanin ISL kha a rawn chhuak ta. A boruak kha a rawn lian ta lutuk a nih chu. Assam ramah pawh khanin Assam ram ti mai lang Guwahati bikah ti ta ila naupang tha lai tam tak khanin football kha an tui chilh a. A rawn chhuah tir phei kha chuan chu keini pawh khumi Surajai Stadium ah khanin va en kan tum a. Thui tak kan in line a ni. Chuti khawp chuanin ISL kha enge a rawn bum a nih chu maw? Khalai karah khanin naupang zawk te leh tlema tleirawl te khan football kha an a chilh zual ta. Academy a kal dawn khan ka ti lai khan academy tun ang ang hian a la tam lo ta. A thla bi te pawh kha sangkhat zanga te sanghnih te a lo ni ta chutah admission te kha a lo ngai leh ta. Cheng zanga lo dawn lai khan academy kalna. Khatiang khanin a ngai tam tak khan thei lo ta. Chutah chuanin rilrua khanin hmun dangah te tiang khel chhuak ta lo hianin heti lai Gauhati ah te a hminga Eng vak ni lo mai la, mi hmelhriat kan lo hlawh ve na ah khanin hetiang zawng hian kalpui ta ila, i rawngbawlna atan hianin a tha ngha tihna rilru kha kan nu nen khanin kan ngaihtuah chhuak ta. Chuta tang chuanin Three Brothers hei kan fate mipa pathum an ni ta. Chumi hming chawi chuanin Three Brothers Academy chu kan kalpui chho ta a ni. Tichuanin zirlaite in ngah em? A tir lamah chuan. A tirah tak khanin zirlai kha chu kan ngah lutuk lo ta, mi 15, 20 tih chho vel kha kan nia. Chuan chu Tian Three Brothers kha kan han kal chho pui kha i eng nge engmah nei sa kha kan nei chuang lo va, a practice kit te football pawh kha kan nei chuang lo va, tih lai khanin Pathian rinchhan tak meuh meuhin kan kalpui a. Kan biak leh lawk anga i nakinah a rem chuanin rawn tih lan te pawh pawi chuang lo anga kan logo a kan hei kan inhnahna hi a hming a tia i va din ngawt kha kan ni chuang lo a i felfai deuh hian kan siam ve a kan nupa hianin chuanin I kan club logo ah pawh hian a hmasain kan inngahna, keimahni academy leh club inngahna chu i Psalm number 37 na changa i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, amah na ti vek ang. Chumi denchhen chuanin ke kan pen ta. Chu jersey pawh kan nei lo, engmah kan nei lo, mahse kan tawngtai a, i kan nu nau hi i pro sound hei music neitupa maw anni hianin jersey leina te Min rawn pe a, chutiang chuanin hma kan la chho ve a nih chu. A va tha em. Tichuanin i rawngbawlna atan hetah Pi Masangi kha lehlamah Evangelist kha a ni ta. Pi Masangi rawngbawlna a kha kha Academy-a student te zinga rawngbawlna atan khan inhman chhoh dana kha a awm em? Aw. An zinga rawngbâwl na chance kha a awmin kan ring deuh a. Nia, i ka ti thin a, kei hi missionary ka ni lo va, amaherawh chu missionary chhungkua kan nia. I ka ti thin a, miin min zawh pawh hianin i missionary bik hi Pathianin rawngbâwl chanchin that puang rawh a ti chuang lo a, pastor kha kal rawh a ti bik chuang lo a, ringtute chuanin Lal Isua chanchin tha hi hril tur kan ni. Tih hi ka thinlungah hianin a lian ve em em a, missionary hming pu lo mai la rawngbawltu ka ni. Chuvang chuanin hetah a synod lamah maw a eng emaw atangin i hlawh lawmman kha nei chuang lo mai la, rawngbawlna thinlungah khanin kha mi a awm avang khanin chu academy te pawh chutiang kal chhohpui kan ni ta. Chuan tuna china i zawhna ang khanin a engtin nge a rawngbawlna lama kan kalpui danah kha chuanin nia A academy kha tiang kan han kal chhohpui a, i i a awmzia chu direct taka Pathian thu va sawi bawrh bawrh kha ring lo tute an nihna khanin hei fimkhur hi a ngai ve tho ta. Amaherawh chu an sar ka nihna khan kawng tam takin mi an zah ta. E vawiin chu i hla te i zir ho ang u hmiang. A, a nih loh pawn hei khawmpui nikhua te engemaw te nih pawn hla te pawh hi kan rem ve thin ni chu ring lo tha lai rual ho khan maw? Chutah a keini chu Kristian kan nia, engkim kan thil tih apiangin tawngtaina kan nei thin. Kan tiang kan i enge. Practice hma te, kan training hma te, tawngtaina te kan nei a, tin kan practice zawh te pawh. Pathian thu hrilh. Chuan i kan sawi chho zel ang a, a academy piah lamah khan chu a club te pawh kha kan sawi chho zel ang a. Academy ringawt kha an lo duh tawk lo va, hetia hmasawn chho zel a, khitah thlen chhoh kha kan club pawh nina a tum a nia, Lal Isua chanchin tha thehdarh leh a ram mite promote Kha kha kan tum a nia. Khami ni vang khanin tournament te an khel chak ve thin sia. I keini nupa ti mai ang lawmman atang ringawt kha chuan a harsat chang kha kan nei ve nasa thin a nia. A ni dawn lutuk. Entirnan tournament te nauah te chuanin joining fee kha sanghnih te sanghnih zanga sangkhat zanga te pawh kha chu a inang lo ta. Khatiang khanin kan ti a ngai a, amaherawh chu hei vai ho hi Lunch anga chi thin an nih avang hianin kan va inkhel a, chaw ei hman lo te nih vanghan a lo berah tlem ang zawngin chhut ta ila puri eipui a ngai a, mi sawm pangaiin tia vawi khat kan va inkhelh pui chang te hianin Sangli Sangnga hi chu a ral mai thin a nia. Motor hire na nen. Amaherawh chu ka kha Heta Lal Isua chanchin tha kan hrilh theihna tur a nih kha chuanin keimahni chhungkua pawh ei leh inah te, a chawhmeh thleng te pawn, a sa ang zawng te pawn kan inhrek ve leh thung ta a. Chuan khatia kan va inkhelh chang te, a trophy te eng emaw prize te kan dawn kha chuanin a prize money atang khanin tlem azawng heti kan dah tha ve thin ta, kan dah that bak kha chu players te kan sem ta. Chuan kha kha i a tawng thiam a ram mi te kan sawm a, engtin nge kan han ti ang, a crusade type te pawh ti ila chuan a ni thei tho, kha khanin i zai ho na te, Pathian thu hrilh na te khatiang khanin i kan kalpui thin. A va ngaihnawm em? Three Brothers Academy kha Three Brothers Football Club a ni nghal bawk ta a. Aw, hei khati lai kha ngaihnawm kan ti a. Tin, nichin a insawi, i missionary ka ni ve lo a han tih lai, thil pakhat hriat chhuah zawk ka nei a, Rev. Silian Hmingthanga Lungleia AS a awm lai khanin a thusawi pakhat ka hriat reng chu, i Kei hi pastor ka nia, ka nupui pawh hi pastor a nia, ka fate pawh hi pastor, kan chhungkua hian pastor kan ni. Chu chu ka fate ka hrilh leh ka zirtir dan pawh a ni tih a ni. Chu chuanin i thil tam tak a sawiin kan hria a, a missionary hming putu chu kan pasal te emaw kan nupui te emaw chu ni ngei mai a, amaherawh chu kha missionary ah khanin kan tel a ni, kan chhungkua kha kan tel a ni tih laiah kha nangmah I inhmuh dana kha a ropui kan ti a, missionary nupui pasal tuna awm mek te pawhin khatiang ang rilru kha kan put a tul kan ti. I missionary rilru a kha, missionary ka ni tih laia kha chu chu kan bel ve zauh duh a nih chu. Tichuanin i academy te in han kalpui ta a, nangmah khanin experience emaw coaching lama experience emaw license emaw khatiang ang lam kha i nei nge nei lo? A, a hran pah takin license chu ka nei lo va, hemi coaching license ang chi hi. Amaherawh chu kum tam tak hemi Gauhati ah te, ah Gauhati chiah pawh ni chuang lo, Assam pum hi ti mai ang. I inkhel hei keimahni inkhelna experience leh hemi hei coach hnuaiah te kan lo awmna khami experience kha ka hmang a ni deuh mai tunah hi chuanin chutiang chuanin. A lawmawm lutuk kha kha kan zawh kher duhna chhan che chu Mizoram Football Association leh kan Synod Mission Board hruaitute hianin i inbiakna an nei tawh a. MFA nen hianin Mission Board hianin MOU an sign lek lek tawh a, inbiak fel vek tawh a ni a. MOU te an han sign zawh hnuah phei chuanin tikhan anmahni atangin kan missionary te Ho kha a tui leh a thei tur anga ngaih kha training an pe dawn a ni, coaching license nei tur khan. Chutiang ang te chuanin he football hmanga rawngbawlna hi kan mission board a ruahmanna zingah pawh a tel lian hle a ni tih laiah kha kan tarlang duh hrim hrim a kan zawt pah che a ni. Chutichuanin Kha academy emaw, a football club emaw engemaw zawk zawk pawh chu lo ni se la, khat atang khanin in rawngbawlna atanga baptisma chang An awm tawh em tih lai te pawh kha kan hre mai mai chak a, kha rawngbawlna atang khan. Aw nia, umm he rawngbawlna hi umm khami tuna mi ka chhan hmain sawi tur a tam a kan let leh zuai ang a, Pathian hianin mal a sawm a, a changa ka ngaihtuah chang phei hi chuan keimah leh keimah pawh hei ka mittui enge han tlak a, enge mahni Tinge ka sawi thiam chiah lo ka tiang han tawn chang pawh hi ka ngah thin ta aw hnuk ulh aniang chu. A chan chu kan din tir te ka ngaihtuahin vawinia keini nupa in hetah engmah nei lo atanga kan tan kha vawinia chuanin Assam news lianah te kha Three Brothers kha tunah chuanin a lang ve chuai chuai ta. Chuan amah a nei leh nei lo a Heta kan chawhmeh tur te emaw kan ei in tur te kan fate thleng pawha kan hrek ngawih ngawih thin kha vawinia chuanin Pathianin mal a sawm a, invitation game kan ti mai a khungah chuanin a awmzia chu min tournament an rawn organize ta chuanin kha an organize hnuaiah khanin club team khel tur kha min rawn sawm thin, min rawn invite a, khata min rawn invite kha chuan kan kal man te kan senso te Min rawn tum sak tawh zawk thin a ni. A ni maw? Aw, chu chu i tunah pawhin hei tun kan hma lawkah pawh hianin a ropui ka te invitation ka hmuh phei kha chuanin ka mittui hi a tla deuh sawk a. All India Football Federation leh hemi Assam Football Federation kum 77 na tunah hianin Nogangah sawnin invitation ka dawng a tunah hianin. Chuta club a chuta club khel ho te phei chu Assam club lian ho te, Kolkata Mohammedan ho te, chung ho zingah keini Three Brothers hming a rawn lang kha ka hnuk a ulh a nih chu. A awmzia chu aw Pathian hianin he ti laia engmah ni lo kha min va han chawi sang em ka ti. Enge ka lawm rualin ka hmu khi a ni em em ang. Aw ka ti lai khan football chungchang ah hian nia a ngawr ngawr kan sawi a, a phenah hian football atanga Assam ram chhungah pawh harsatna tam tak min an tawh thin. Awlsam taka kan hmachhawn thei te pawh tam tak a karah khan a awm a, pakhat kan zep zawng a pa kan sawi rawh. Saint Peters kan awm lai Rochal West a kan awm lai khan a par Assam mang tho a nia area ah chuan. Tunah chuan Upper Assam Mission Field in a rawn piang thar ta a. Khita kan thawh leh khian a chinah sawi tawh football an khel a, final an khelh tum hian a hma zanin bike khi kan nei a, a bo ta daih mai ni kan bike lei thar ve kha. Assam rama bike bo hmu tur hian a harsa lutuk. Nitin a bike bo zat hi a harsa lutuk. A hmel erawh chu kan tawngtai a ni. Ani football ah kei ka thawktu ai hian a hming an hre lar zawk a ni. Sipai ho pawh hian a hming an ko nalh nalh thei kan awmna. Khawlaiah pawh leng ila Anthony Sar tih hi vek hi nia. Chu chu a line leh ka line a hrang a, kei chu chutih lai chuan school ah te ka lo la awm a. I tunah pawh football a sawi char char a, a sawi dan dan chuan mahse evangelism line keimah bik a kha a hrangin ka kal a ni. Chu chu min lo ngaithla te pawhin min lo hriat atan a rawngbawlna football hi chu ama tuina vang leh chhungkua rawngbawlna a ni a. Mahse evangelism ka tih nitin a keimah evangelist ka nihna vel a, rawngbawlna hi chu kan sawi kawp ngai lo va, ka rawngbawlna report ka pek pawn kan pa rawngbawlna ka sawi ri ngai lo. Chu chu nakinah ngaithla te pawn min lo hriat thiam pui ta in kan pa rawngbawlna chauh kha kan ngaihthlak chin kha a ni ta. Chumi an inkhel tum chuan a bike kha a bo ta a ni. Police ah kan report tingin a awm lo. Assam rama nitin a lirthei bo hi a turu lutuk. Tah chuanin I ama inkhel a a fans te zing ami tleirawl rual ho college student khan i bike ang deuh hi kan college ah mi pakhat in a rawn keng a ti ta a nih chu. Mahse a number an lo ti reh vek tawh a. Mahse a bike te kha kei pawn ka lo hre lo. A ke kual ah hian a var hian a chhin che a kha kha an lo hre ta a nih chu. Keini pawn ka hriat ve miah lo a kha. Tah chuanin en turin an va tlan vang vang a kan awmna khua atang khan. Tah chuanin an ven kha a bike ngei chu lo ni, a lo ti ber a, rawng te an lo kap danglam hman a nih chu. Mahse chu chu zan khat chiah boin Assam ramah pawh mi mak ti a ni, police te pawn mak an ti. Chu chu kan hmu let leh ta a. Khami tang kha chuan a inkhel laia a bike bo lar a, tha lai. Mi sawmrual velin a bike a bike vel tu te pawh kan nei ve hman a ni tih lai kha tlem te kan bel lawk a nih chu. Awle a lawm a lawmawm lutuk i nia nichinah khanin kan han sawi lai khanin lo pui zeuh zeuh kha inei i tawng kha zawi lutuk thin a nia inthlahrung lo inthlahrung reng reng suh i kan sawi ah khan sawi fiah duh i nei chuan rawn sawi ve zel la tha kan tia kei pawn zawh tur ka nei che pawn ka rawn zawt tho che anga i lo inthlahrung lutuk ang tih kha kan hlau a ni tin. I keimah rawngbawlna evangelism leh kan pa rawngbawlna hi kan sawi hrang i tih kha i sawi hran enge tulna ka ti a, a chhan chu a a in a inhne rem vek a ni. In pa rawngbawlna khan hetah fellow in fellowship thlengin a rawn luhpui tho tho va ngai. Aw, chumi nia vang chuan thil i kalkhawm vek tho kha chu niin kan hria a. Tichuan nichina ka kan zawh laia kha i min la chhang tluan lo va, kan football rawngbawlna atanga ringtua eng nge Kristiana hruai luh tawh te kan nei em tih lai kha kan hre chak mai mai a, kan la nei chiah lo a ni pawn hei ka ka sawi thin a, Lal Isua kan hmel hriat tir hrim hrim a pawh hi rawngbawlna ropui lutuk a ni tih laia hi kan sawi tel kan zep tel zeuh duh a ni. Khati lai kha hriat kan chak mai mai bawk a. Nia, tih hian kan sawi hman ta lo a. I hemi football rawngbawlna tuna kan ring thar nei te hi a tlangpuiin i football rawngbawlna ina a ken tel hi chu an ni deuh tlangpui a. A players te hi hei tleirawl te, thalai te an nih vang hian anmahniin Kristianna rawn duh thin mahsela keiniin Hei, an nu leh pa tena an hriatpuina leh eng emaw nih loh kha chuanin a duhna zawng kha kan pe lem chuang lo. Entir nan, tunah hianin an nu leh pa te an chhungte kha veng thawng lo ilang chuanin i kan nei teuh ang ti mai ang. Amaherawh chu i chutiang chung si chuanin tunah hian i ringthar chu kan nei football hmang chuan. Tin, i football kaihhnawih tho si hei I tia academy a kan kal te, an parents te chutiang te pawh chu Christian ringtu baptisma chan te pawh kan nei tho. Aw a chhan chu khami football hmang khan hetah an inchhung khur thleng khanin zuk kal kha kan tum a nia. Aw. Lo hnawt chhuak ta se, sakhua te lo dang a, kan enkawl zui thei dawn lo. He laia number tam duh a, hming than tam duh kha kan rawngbawlna aim a ni lo. An nu leh pa te kan thleng phak a, nu leh pa ten pe rawh u an tih chin bak hi kan pe thei lo. Chung ang mite chauh chu phalna thlap in kan pe a, chhungkua harsat awm lo se kan duh. Mahse chanchin tha erawh chu an an inchhung thlengin a thleng vein kan hria khalaiah khan. A va lawmawm em? I. Kan la inzawt lo va, eng hnam zingah nge tih lai kha inzawhawm tak a nia, Assamese nge hei Assam ramah te chuan hnam hrang hrang an lo awm a, in student te kha eng ang eng hnam nge an nih deuh ber tribal nge an nih a tih vel lai te pawh kha. Nia, hei hi zawhna pawimawh deuh a nia, fiamthu hianin ka ti thin a, Keimahni nau ho te bulah chuan football club zawng zawng hai chuan a in mix nasa ber hi kan ni lo maw le aw ka ti thin a. A chuan chu chu mite hnam bik tih kha keini chuan kan nei lo a, a duh a rawn kal ho kha chu kan lo pawm vek a. Chuvang chuanin Assam-ah chuan a Boro te a a eng hnam pawh kha an ni mai aw. Hemi team khat squad khatah hianin Kan chi kim thei khawp mai. Chi tin hnam tin nih eng zan emaw. Aw, a eng hnam pawh kha kan lo vek a, amaherawh chu khita Bisuana tak an han awm zawk erawh kha chuanin khatah pawh khan hnam hrang hrang chu nina mahse veng pakhat kha hei Nepali ho awmkhawmna hmun deuh a nih vang khan kha kha anni khan field an nei that avang khan an vengah khanin chumi kan academy chu kan va kalpui ta. Aw, a hmain Nia zawhna ni chuang lo na han sawi zawng duh aw. Chu Gauhati tanga kan chho kha Vishwanath Charali kan tia ih Tezpur Pastor bial hnuai a awm a ni ta. Tah chuanin nia hmelhriat te kan nei lo a amaherawh chu a hma tangin study na kha kan nei a transfer order a rawn chhuah hlim khanin khiti laiah pawh football an tui a amaherawh chu academy awm lo tih te kha kan zir chhuak a. Chutah chuan han kalpui zel ila a tha nga tihna kha kan nei ta. Chuan chu chu hei Bisuanata veng pakhat Golia a nia an veng hming chu. Chu chuah chuanin Nepali hlang deuh an ni ta. An vengah pawh khan field tha deuh mai an nei a. Tah chuanin kan han kalpui leh ta nih chu Three Brothers chu maw. Khatah khanin kan zia luh chinah khanin a zat chiah kha ka lo Dah tha lem chuang lo mi sawmnga kha chu kan chuangin ka hria. Hetah tlem a an nawi aw aw a zat kha nia ka lo chhinchhiah chiah lo a, kan thahnem ve ni. An veng naupang leh thalai kha chu An rawn kal deuh vek emaw tih mai tur kha a nia. Kha khanin i Chuan academy kan tih kha kan sawi lawk, pawisa kan la ngai lo, cheng khat pawh kan la ngai lo, a hlawh Engkim kha free coaching a ni tawp khatiang khanin kan kalpui a, chu i nichina kan sawi tak ang tho khan khingah te pawh khatiang khan a rawngbawlna kha chu Pathian thu kha chu kan kalpui zel a. Biakinah te pawh an rawn inkhawm a, hla te kan zir ho a, khatiang khan. Nia, kha tak kha nia. An veng Gaubura ho ah pawh kan tla hlum khawp mai. Chulai chu i nichinah khan ka thu hmahruai khan ka sawi ni. I Assam ramah hian rawngbâwl a har lutuk tawh. Kristian te kan chep tawh tih kha kan sawi a. I Gauhati ah pawh a chep zia hi kan hre fo a ni. Khatiangah khan i harsatna Intawk ngai em? Thuneitu lam atangin harsatna football academy chhungah pawh lo ni ta se la, tin hetah evangelism lamah pawh a pahnih hniah khanin kan zawt teng che u. Nia, harsatna han tih hian tun hma kha chu kan ang tawh lo alawm. Amaherawhchu chu Kan tawh dan kha Assam ram chhungah pawh a inang lo va, chumi tuna kan pa sawi zawh chiah a hma kha chuan Bishwanath kan awm lai khan kan tawk nasa a, a chhan pawh min bialtu mla unaupa kha RSS an hotupa ber a nia, harsana kan tawk nasa khawp mai, inkhawm tur chungchangah te min dan te keimahni thawhna chiah lo kan piah chiah kilometer li hlek a mi Jacobari Kohhran kan tih phei kha chu An inkhawm tur pawn dang hian a ni. RSS an hrang lutuk a. Keimahni kan tawh dan chu Bible check kan sem thin te sem an phal lo a, min um a, tin min um bakah an khum nasa tak leh phone atanga vauna kan tawk nasa a, tin min vau danah pawh media nen police nen kan rawn kal dawn rawn inring lo u, he ramah hian eng nge awm chhan tih te chu chu kan tawh nasat a ni evangelism chungchangah pawh khanin chuan Eh Christmas te pawh hmang thei lo dawn a kan inngaih laiin ih Christmas in chei te kan chak a, kan biakin te chei an phal lo va, Amero chu kan in zawk kan chei ta a. Mimal in chei na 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 kha chu tingin a min hre lo RSS in nilengin min tlan hual a bike nen tawngkam na deuh deuhin min tah se kan in kan chei der a, thiam kan chang tawh tlat si a, chutiang te chuan Christmas hlim takin kan hmang thei tho a. A police officer kan han hmel hriat a, Christmas min rawn hmanpui apiang pawh sawn chhuah zel an ni. Chuti chuan Christian rawn awm deuh kha chu min sawn chhuah sak char char mai a, a ber chu chutih lai chuan football chungchang kha kan sawi zawng chu ka rawngbawlna nen a in relate lo ka tihna chhan pawh football hi ka tui ve lem lo, sawi pawh ka sawipui ngai lo. I a Tui tuiin a tui a, rawngbawlna a kalpui reng. Mahse, mi a kawm te reng reng hi in lamah a rawn hruai lut ta a ni. Kha ka keiin evangelism zawngah chuan Pathian thuin ka lo hrilh tawh thin. In chhungah khan aw, kei chu vai ramah chuan hmeichhe ka la mawi lo a. Hmeichhia ka va kal thiang lo chu ni lovin vai ramah football an en ve ngai lo. Mahse ka kal ngei ngeiin a cha chu mahni club ten lo inkhel a, a football a tui lo ber kha ka fate mipa vek an nih na ka kal ve ngai a, tah chuan a ni lo inkhel tel bawk si kha. Manager angin ka awm ngei ngei a ngai ta. I anmahni Substitute te pawh amah an siam vek zel. Substitute zawng zawng kha ka siam a ngai, ka thlak a ngai a. Chuanin lehkha pawimawh zawng zawng hotu lian ka betu ah ka ṭan ang. Ani chu khela angin awm leh tawh sia. Khami vang khan ka buai em em tho a ni. I player zawng zawng khan an ei leh in tur te kha a thawktu zawk lo nih chuan sum leh paiah manager ka nih kha ngai bawk sia. An ei tur zawng zawng kha I treatment kha ka ka lo treat vek ta a. Chhungkaw tan rual a ngai sia. Aw ka tia kan fate ni se mipa an nia football a pa vangin an tui vek si a. Chutah chuan kan tia tin in a rawn kal khan football hi i mi tak takin min fuihna chu football ah tawp ange tih hi. Hei hi min hlauhthawn pui a, ni e thil awm thei lutuk a ni keimah pawn ka hre chiang. Mahse football ah a tawp hlautu ber chu keimahni kan ni. Hei min hlauhthawn puina hi. Ka hlauthawng ber pawl ka nei. Kan pa pawh hi nitin a ka hrilh thin niin ka hria. A chhan chu football ah tui tih hian Mizo hi Mizoram te kan hre chiang lo a, a tui tih ka sawi thiamna chu zing dar hnih thleng football a en, a en lo ngai lo. Mahse dar nga rit tawh chuan a tho ngei ngei, practice turin a kal ngei ngei tawh. Zing dar nga ah a hla maw hnai emaw Chhungkaw buai a sawi lo, damdawi nan na taka ka awm pawn ball but nen a lut hram tho. Min awmpui turin kha ang chi kha a ni. Chuan tlaiah a inkhel a. Mahse kha kha Football a va khelh kha football hmunah khan Pathian thu a hrilh tho. Mahse thawktu zawk na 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 chuan Pathian thu kan lo hre hnem a. In lamah an rawn tuina turin nu ber hi kan inhawng tawp. Entir nan an rawn lut che a, an ti an tih rualin kan fridge an hawng a, ei tur an zawng nghal. Tam tak chuan a thei lo mai thei. Chuan Sunday apiangin inkhawm zawng zawng te hi mi 15 te lo ni la, E, tun kum ni kum atang tawh khan Guwahati bikah hian chawlh nitinin ruai kan ṭheh tawp. Kar chuanin kan chhungin sa kan ei lo va, chawlhni a sa ei tur hi kg khat, kg hnih te kan lei ve a, mi 15, 16 te kan lei chang chuan. Chuan i khami bakah khanin i a kar hranin sa kan nei loh pawhin Chaw ei kan siam tawp hrim hrim kan chhungkua khan. A chhan chu biakin a rawn inkhawm tawp a, Pathian thu hrilhna awm lo, sermon ringawt khan kham lo. Chaw kan ei kham chuan an lo thu muang hman a, rilṭam a rawn kal an nia, lunch in ei duh an ni a, an lunch kan lo tum ber chuan tlaiah dar riat zan dar riat thleng te an thu a, dar ruk thleng te. Pathian thu duh tawkin kan hrilh thin. Heta khawlaia vava ai khan kan inchhungah chuan An thiante zawng zawng a rawn hruai lut tlat. A va tha em. Hei hi football relate chung si khan inchhungah khan thlarau zelena tur leh anni pawn nuam an tihna turin an duh tawkin kan khawsak tir thin ve thung a. Chulai tak chu inhawn thiam a kan kan rawngbawlna hunah hian A ni em em ang. Ka ti lai kha aw a ropui khawp mai Chuan ngaihnawm khimi khawp Vishwana mai. chu kan sawi peng reng a, nasi ka sawi tawh kha. Chumi vawikhat chu kan awm lai tho chuan kan fapa hi pawl 12 zir ve tawh a, Chumi a zir tum chuanin scooty kha ken a ngai sia, licence a la nei pha si lova kum khan chuan helmet kha ka khum peih lo a tia, a lo va tlan ve mai kha police in an man ta ni chu, MVI ho khan an man ta a, chuan ih a scooty kha an dah an lak sak ta daih a, ani chu school an kal tir a, an rawn phone ta a, ih thahna rawn kal ruin fapa chutiang khatiang tih kha ih phone kha kan dawng ta chuan Kan inneitupa keini kan la mikhual deuh si, kan inneitupa khi lai apianga seilian mi hausa ve tawk tak kha. Chumi chuan kan han rawn a, e ka luh la singa ve lo in ring rawh u tia, singa ni lo pawn sing thum in pek ka ngai ang a ti ta ni. Tah chuan kan pa va kal a, e chumi a va kal chuan a keimah ka sawi dawn nge mah ka sawi dawn ka hre chiang chiah lo a, chumi e A va kal chuan i he chutiang khatiang chu nia in fapa hi kan hman angai pawisa in chawi angai kum thum lo a ni a helmet a la khum lo zui bawk a a khalh a in fapa hi i kan man thei lo va a pa zawk i tan ngai ang pawisa pawh i chawi ngai ang tih khan an lo hrilh a ni chu chuan a hnuah an officer pakhat a mi kha aw khami khan enge helai hian in rawn tih reng reng Assam ramah i eng in rawn ti a te khawi tang rawn kal nge tih te a zawh hnu khan Mizoram aṭin eng nge eng in rawn ti an ti ta ni chu. A chhan chu khilai ramah chuan Mizo hmuh tur an awm tawh lo a, i Assam ram pilril lampang te a lo ni tawh bawk nen. Tah chuanin kan han sawi kha i kan hnathawh te i kha an sawi a, kei chu ka kal ve lo a, kan pa zawk chuan i helaiah hian kan rawn tih chu football A helai a ram mite, a khawchhung mite hi football a an chhan lehna tur leh anmahni hmakhua tanin football a ken te mi ka rawn ding. Pawisa cheng khat pawh ka na lo. A ti chho ta ni. Police ho chuan chuan nangni helai ram mi nih enge i khawtlang tan i tih theih tawh tiin khuaisan a pe let ta ni chu. Chutah chuan kan pawisa chawi tur kha sing thum an ti ta ta. Chuan a mang ang hi mi rawn phone reng a ni chu. Pawisa kan nei lo. Mission ah te chuan i hria ang a, khang zawng zawng kha khawi kan nei ve thei si lo va. Chuanin ih police ho chuan an han kawm an han kawm kha academy a free nih te an han sawi tak tak a, ih anih chuan ih pawisa ngai lo an rawn ti ta ringawt mai anih chu. Chuan lehkha i zia ngai ang te anih chuan a lehkha ziak pawh ka thiam chiah lo. Khatiang in duh dan ka ziak thiam lo te a police ho chu ziah tir ta an hotute ho chu an hotute chuan an mahni kut a mi tur vek chu an ziak ta a chuan mi kan sign tir a submit a scooty pawh chu cheng khat chawi lo cheng khat mah chawi lo in a rawn hawn pui ta a ni kan in neitupa pawhin engtin nge in tih a tia khatiang ka thil thleng thei nei lo ti mahse chu chu kan hmuh chu Football vang a lo nia, Isua Krista vang a ni bawk a ni. He chanchin tha, Isua Krista vanga chanchin tha kan hrilh a, footruam, football kha hmanraw pakhat chauh a ni. Chumi vang chuan kha thil kha mi tam takin an chawi tur kha kan chawi lo phah tih lai kha kan sawi belh ve lak a ni. A ropui lutuk chu tak chu nia professional evangelism ni china kan han sawi lai a tangkai zia chu mite kan thiamna hmanga mi mamawh tak kan va tih khan in mamawh tawnna atang khan in hriatthiamna kha a lo piang a, chu chuanin. Zalenna kha min siam sak a nia. Chu lo pawh chu sawi turin nei nual lo a mi. Harsatna a football academy chhungah maw, a football club chhungah maw ni khan harsatna khatiang lam a sorkar lam ti mai ang atang khan in tawk meuh lo tihna a ni em? Football atang hi chuan hei Assam ramah hian A field hrang hrang angin then mai la, kumin hi kan kum 25 pum na ni tawh a, Assam rama kan awm hi football ah kher kher hi chuan harsatna kan la tawk mai lo, football hnuaiah hi chuan tin lawm kan hlawh a, chawimawi pawh kan hlawh a, entir nan fiamthu in ka ti thin a, Gamosha hi Assam ram mite, a ram mite min pek hi Kan sem chhuak hnem a turu lutuk tawh, a za tel hi kan dawng tawh a ni. An Gamosha kan tih, Mizo chuan Gamcha kan tih kha, an ngaihsakna kha, a var kha, aw Gamosha a ni ta. An inzahna eng nge an inpek ang chi Za chuang hi kan dawng tawh ang. A ni maw? Khang ang te le tin kan tlang em em zawk a ni football ah hian. Keimah kan insawi lut ve zel a, ka kal ngaihna hi tam tak a awm ve tawh a ni. Mahse kei chuan hetah a hranin ka kal tho ka tih kha, nitin a mi va kawm kha ka ti a, football chu Tlai lamah an in a enkawl mai. Mahse an chhuah changa zui kha ka ngah em em thung a, ih ka hriatpui lo ni lovin ka va tihpui em em lo. Mahse rawngbawlna ah khan a rawn hruai lut thiam thung ta ni chu. Pawn lamah a hrilh bakah kan inchhungah a rawn hruai lut. Kha ka kein man ngei ngei tumin thang ka lo kam miah miah ta ni chu. A tha hle mai. A ni leh pawn thaw ni TV ah te khanin in academy chungchang i ni nge a club a football club aw kha kha TV ah te pawh khan tih lan khanin nakinah kan en anga amaherawh chu entu te hian a entu te hian an tawng kha kan hrethiam dawn lova Assamese emaw ni kha nia enge kha tah khanin an an sawi. A a hranpa tak chu a keimahni club Chanchin sawi kha chu ni chuang lo na hei kan inkhel an cover na te Final an cover na ni vang khan. Khami aw kan game khel an cover na hrang hrang ang deuh chu ni mai. Tuna keini lam chinah Brothers chuanin FC maw. Guwahati tangin an rawn kal a, hei tunah hian mipui entu hi zatel mai ni lovin a sang a sing tel tel in an en mek a ni tih te commentator in a comment na lai kha a ni hi an rawn tih la ni kha. Nia ka ti laia kha Min thlirtuten an hriat atan khan kan it a. Tichuanin i football hi rawngbawlna atan Pathianin a lo hmang duh hle mai tih kha anmahni atang hian an chiang hle in kan hria a. I engemaw kan kan hun hi nia football ngawr ngawr deuh kan han luh chil avang khanin kan sawi zo tawh em tih lai leh sawi tur dang a la awm chuan i Duh tawka sawina hun kha a awm tho a ni tih lai te pawh kan sawi duh a, ni lo pawn ih in sawi duh duh in nupa in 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 pahnih hnih in sawina hun kha kan siam sak leh teng chu. Nia, ih sawi zawh theih pawh hi ni chuan lo, football hi chu ti mai ang mahni tuina te nia, ih rawngbawlna hrim hrim ah hianin kei ka tuina hi football a nia, amaherawhchu miin Cricket a tui emaw, badminton a tui emaw, eng pawh sport dang a tui a nih chuanin hemi hmanga rawngbawlna hi kei enge kawng a inhawng zau enge a tha ka ti lutuk a nih chu maw? Midang kan rawngbawlpui te emaw a tha lai midang te pawh khatiang tui mi an nih chuanin kal zel rawh se ke ti keimah chuanin keini kei ka tuina kha football a nia tuna kan kal chinah pawh hianin tikhawpa enge Harsatna tawk tura Assam ramah pawh an sawi chung pawh hianin Kristian te lakah maw? Keini football hmanga tia kan kal chinah hian vawini thlengin harsatna kan nei chuang lo a, i zalen takin kan duh danin Pathian thu kan hrilh thei a, i a thalai rual ho pawh kan duh dan takin kan hui khawm thei a, kha kha a tha ka ti lutuk a nih chu keimah chuanin hemi football hmanga rawngbawlna hi i. A tira kan rilru lai taka kan sawi anga, rawng kan bawl a Guwahati ah hun rei tak evangelism mi inah kan va leng lut thei lo tu inah pawh rawng bawl a khawlai a vah reng kha a hau tak ka ti. Kei ka hrisel si lo va, chutah chuan football a ni lo tui bawk nen kha mi denchhen a kan tihna chhan pawh tunah hian ka hmuh chhuah tak chu mi inah luh thei lohna kan nei lo, kan football players kha tunah an khel thiam leh thiam lo lam kan en lo. I an inah khan kan leng tlat a, chu chu example kan sawi anga kan thawh kan rawngbawlpui te hian an tawng ve maw sawi hi chu ka la hre chiah lo va. Vawikhat kan players te inah i lunch ei turin min rawn sawm a, kan nupa leh naute kan hruai ṭumin. Tah chuan kan rin loh lutukin an inchhung kan lut tur hi an kawngkha aṭang hian chumi an gamchha kan tih gamawtha chu an lo phah a ni kan ṭhutna thleng khan. Chuan an nu leh pa te khan In kalna turin kan kalna kawngah khan kawng an lo phah chhuak vek a, chutah chuan an lo phah mai ni lo khan a tawpah an lo ding a, chuan min lo awrh tir ta bawk a. A va ropui Chutiang ve chuan aw. an culture hei entir nan Assamese Gamocha ah Gamcha awm lai khan Gamocha awm lai khan anmahni Boro te Karbi te khan kha Gamocha kha an culture in an nei hrang vek Mizo pawn a bah chi kan nei ang kha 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 an culture a zir khan min lo pe ve thin ta nih chu. Chuan khami bakah khanin ih enge thil hrang hrang college angah te university ah te kan pa pawh thusawi turin thalai ho kha inspiration kan ti inspire nan khan thusawi turin hmun hrang hrang an kal khatia kan kal pah khanin principal te pawh bible kan pe a khang khan kan thil tih apiang kha remchangah Pathian thusawi kan dawng chu tichuan kan va ti bik e kha kan sawi thei lo a chuan kan players te pawh Kan dinna chhan ber zawka chu i kan thuhnuai an awm tlat. A chhan chu vai tawng takin Malik kan nia, a neitu kan ni tlat, kan club kha a sang lampang a ni lo. Football club neitu kan nih chuan vaiah chuan neitu nih hi a pawimawh em em a. Chuvang chuan club neitu kan nih chuan min sar a ngai a, min mem a ngai a, min medem a ngai a. Kan thuhnuai an awm nghal tlat mai ni kan club an rawn awm kha. Chumi vang chuanin Rawngbawl hi a awlsam ring khan he club leh academy ringawt kha chu lo tawk miah lo va, ih club kan han tih chuan khami en neitute kan nihna laiah khanin a rawn kan eng nge kan lut awlsam bik rawngbawl kha a har tawh lo. Anmahni khan neitu kan nih chuan kan sarte rawn kal dawn kan club neitute ei leh in tur an ti zel tawh mai a, khawiah pawh khanin zah kan kai ve a, chu pawh chu Heta hnuai taka rawn bawl laiin chung tlak zawnga rawn kan bawl hi keini chuan tha kan rin avanga he football club pawh kha ding kan ni a tir berah chuan. Inngaihtuahna inseng nasa a, ih a tha ber tur Lalpan a hriattir cheu tihna ah kan ngai a. Tin, ih a club A football club leh academy kha inzawm tlat a nih rualin a sawi hran loh theih lova, tuna in awmna kha eng nge intih kha na Narangi. Narangi. Narangi ah hianin hei missionary kan nia, missionary an nia, ih insawn kual reng mai ih an ni a missionary te chu. Chu Narangi ah chuanin academy kha in la kalpui zel tho vem. Umm nia umm a awmzia chu hei Guwahati hi khawpui te nia field hi inchan a har lutuk a tin hei a tam lutuk lo ni field hemi stadium pangngai te nih chuan keini pawn lam mi tan chuan stadium a va practice pawh hi theih loh ang tluk a ni ta. Khami ni vang khanin duh viau mai la tun dinhmunah hi chuanin Enge field kan nei lovang, khami a academy ang tak ang kha chuan kan kalpui lo a. Amarawh chu ropui ve leh deuh chu ka tia, nikum hmasa Biswanath atanga Guwahati kan rawn insawn khanin kan in bul deuh lawkah hian field a awm, mahse field tha a ni chuang lo a. Mahse khung Vairam field an tih te chu hei function nan, puja eng emaw nan hian an hmang nasa thin a nih chu. Tah khan Independent Day tournament hi a awm a, chuan chumi a local Kan awmna veng team tan chuan ka va khel ve a, chutah pawh chuanin ih Facebook ah te pawh hian caption te pawh kha ka siam a ni chu, a ka siamna chhan chu a ropui kha ka ti. Kan rawn insawn phei chiah kha tournament ah khanin top scorer leh best player ka la. Nikum mai a ni chu. Ih Ka thiam vang a ni lo, mahse a hun takah kan tihna chhan chu khami veng chhungah khan rawng kan bawl dawn a, khami veng chhung tan ka khel a, khami chiah kha chawimawina ka dawng kha. Chuanin an veng hruaitute chuanin min hre nghal ta em em ta ni chu chu ni dangah pawh ka dawng thin tho, mahse khata ka dawng kha enge Ka lawm zual bik. Ni em em. Ka tan aw kha rawngbawlna kawng kha Pathianin Football hmangin football hmang khan kawng a hawn sak che tihna a ni ta Kan awmna hi kan sawi lawk anga tuna kan veng hi Guwahati khawpui chhungah pawh an Pathian hming chawi veng a ni. Gita Nagar an Gita hming veng a ni a, an temple pawh pui ber hmun lai pawh a ni. Rawngbawla hara Kristian pakhat mah an awm lo ni tunah hian kan rawngbawlna hmunah khuan. Mahse, nakinah kan sawi chhunzawm zel a, ka mi chin a kha kan kawmna kha Pathian in min enkawlna. Kan rawn sawi zawm leng a tuna mi chiah kha maw? Chumi field ah pawh chuanin chulai i committee ho te pawh chuanin i duh chuanin ta academy te pawh siam la ti la engmah harsatna a awm lo permission min pe nghal a. Amaherawh chu han tih tak tak dawn chu nichina ka sawi ang deuh khan thil tih program function kha a tam khatiang atana hmang an nih vang khanin a tam lutuk avang khanin I ka duh thu kha sam lo vang khanin kan ti lo ta, ka academy chu kan kalpui lo ta. Amaherawh chu tuna kan awmna atanga hla vak lo ah hianin academy pakhat a awm a, chu chu ka thiante ta tho a nia. Tah chuan anni pawn coach turin min sawm min sawm a, amaherawh chu full time a ka va inpek chuanin thil dangah rawngbawlna dang kha ka kal thei lo ang tih kha ka hlauh avang khanin i pui an ngaihna ah chuanin ka va pui a, keipawn Ka academy ang pawn ka sawi thin tho, hei then leh rual hmun danga mite lakah pawh maw chutiang khawp chuanin ka kalpui ve tho ni chu chu academy chu. Chuan tuna an under 19 te 17 te pawh hi kan inah an rawn leng a, eng emaw football lam a ni emaw football lo lam pawh Tikhan rawngbawlna kha chu ka kalpui tho. Keimah keimahni Academy Three Brothers kha ni lo mahse khami Academy kha ka naute ang vekin ka treat tho tihna a nih chu. Ani chuan chuti lai hmunah chuanin i Three Brothers Football Club-a kha a la awm reng tho va. Aw, Three Brothers chu awm reng chu nichina ka sawi ang deuh khanin game lian pawh kan la khel reng. I invitation game te kan la khel reng a, tunah pawn Nichina ka sawi ang deuh khanin hmachhawp pahnih tunah hian kan nei. Game lian deuh deuh Assam game lian deuh deuh. Aw nia kha kha ka lo sawi mai a. Chu Assam mai pawh a ni tawh lo. Kan club kha khutah West Bengal ah te Nikum ah te pawh kan zuk inkhel. Kan kal man ei man engkim min rawn pe vek. Chutiang chuanin kan kal. Tuna tunah hian Jharkhand ah min rawn sawm bawk a maw. Mahse hei chiang taka inconfirm awm lo vang ka sawi lang ta lo a, tuna i hmachhawp chinah hi chuanin Sawmi Guwahati airport bulah sawnin hmanni lawkah Assam-ah kan legend zaithiam Jubin-a zaithiam khami kha a boral kan hre deuh vek ang a, kha kha Assam mipui hianin kan tuar a, nge kan tuar vek a ni. Khami ama hming chawi denchhenna tournament Chu tunah hianin an siam dawn ta. Chumi ah pawh chuan invitation kan dawng. Keimahni Jubina hi Tribanda chu. Kan sawi lawk anga i Assam ram chuan kan hria ang an ngaihsan dan chu an Pathian a thi a ni. Jubina hming sawi chhiat chuan man thei kan ni. Chuti khawpa i an mi ngaihsan chu ni a. I Jubina tournament tur hi kan tel thei pawh kha kan lawm. Tin kan pa hi kan sawi lawk kum 2016 khan Jubina chuan Facebook ah friend request a rawn thawn a. Kha pawh kha vai ho chuan kan pa khan ngaisang tel tlat. Jubin a friend request thawn nih kha thil thei lo tluk a nia. Khan thleng kha chu chu football vanga Jubin a ngaisang Jubin a hian football ngaisang em em mai nia. Kha thleng khanin i chu chumi tournament ah pawh chuan sawmna kan la hlawh zel a ni. Hmabak a la ko hle mai maw? Inzir deuh char char. Football line lamah hi chuan in sawi tur hi pawh hi a tam mai. Nachin a min zawhna ka chhan mai chu ring thar in nei mi tih kha nei teh reng Nia chhang aw chhang nei teh reng mai tih kha kan sawi ange. Nia i Pathian in rawngbawlna turin hmanraw tha tak mai in kutah an pe cheu a thiam takin i ti hian in han kalpui a, nichina Pi Masangin football ah hian a tawp mai ang a tih min hlauhthawnpui te pawh an awm a an ti a, amaherawh chu ka hlauhthawnpui ve lem lo chu a ni, a to bul a dik a maw, a to bul a dik a, a tawpna pawh a kharna pawh a dik kan ring a, i tichuanin in fakawm kan ti a, in rawngbawlna hi nia mission hmunah missionary te khawsak a harsat zia vai ramah leh nghal phei chuan He khawsak hi a pan a ni. Engkim mai i a to va, a to va ti ila i khawsak a harsa em em a, fa han neih ve phei chuan, chhungkua a nih phei chuan chuti chung chuan nei leh nei lovin Academy an han din chho a ni a, chumi in ngaihtuahna in senna zawng zawng Pathian in finna pe cheu kha a ropui kan ti a, rawngbawlna tangkai tak khatianga in han kalpui theih kha a lawmawm kan ti. Tichuanin umm enge han sawi leh tur han sawi leh duh te kan la nei em? Nia, Football hei bik ah pawh a football pi a Masangi ah pawh khan. Engemaw zat kan sawi leng a, a khaikhawmna ang deuh te pawh ni se. Hei nichina kan sawi ang khanin kan club hi kan academy te pawh ti ta ila nei lo atangin bul kan tan chho a. A changa tia ka ngaihtuah hei hma lak na tan rawngbawlna tan a tha tih hre chung si khan sum leh pai te lo ngai ve thin a rawngbawlna kawngah chuanin ka mut hmunah te pawn ka ngaih tawk ka ngaihtuah thin a tih ngaihna hi awm thin si lo a amaherawh chu vawinia pawn lawmthu sawina anga midang thlirtute pawn lo ngai se hei Kan then leh rual ngam tlak deuh te chu mawzaman min lo pe teh a, han tih chang te pawh hi kan nei ve thin a ni. Vawiin chu football min lo leisak teh han tih chang te, khatiang ang chi kha ih hei ih kan tawng ve zeuh zeuh a, ih khati lai karah khan anni chungah pawh kan lawm a, anni zarah te vawiin ni thleng the ih kal thei kan ni tih hi kan inhria an chungah khan kan lawm em em a. Chutih lai chuanin hei umm Mahni he mi rawngbawlna football line ah a tha tih hre si enge keimah hian vision hi ka lo nei ve thin a nih chu. Chutiang chuan football hi entir nan kan hotu te emaw a a tu te emaw hotu lian ten tiang hian hma han la se aw han tih hi ka nei ve thin ta. A chungte pawh chu han share chhuak ta mai mai ta ila. Ih hei ih nichina kan sawi tak ang khanin football a rawngbawlna chu a tangkai zia te a that zia te leh ringlo te lakah pawh engmah harsatna kan tawh phah lo ta. Tunah hianin ka ti ta, hei kan mission hnuaiah pawhin department hrang hrang te lo awm ta, education te thil hrang hrang maw? Khangah khanin hei education ah chuan school teacher tam deuh te lo ngai ta. Football ah hian lo ti ve dawn ta ila, hei ka ngaihtuahna a nih chu. A Guwahati khawpui chhung tak hi chu A lo hau tak anga hmun hma han lei te. Hemi tlem a Guwahati pawn lam daifem deuh airport lampang emaw, Hazo lampang emaw khatiang khan hei a daifem deuh ah ten hmun hma te hi han nei ta ila, khatiang lama tui mi license nei, education qualification kha ngai vak chuang lo a, license nei kha awm se pahnih pathum pawh khan thalai ringlotu tam tak khan enkawl thei dawn tlat. Heta sikul education a teacher 20 chuang ngai lo ang khan khatiang khanin han ti ta ila chuan club affiliate tha tak nei ila Guwahati league te super league te Assam league te khel ila chu chuanin entinan ih ka va sawi hniam e ni ta lo se entinan hei Assam mission field pawh a lo ding rei ve ta a mahse keini a Christian ho te te Kan hriat tih loh hi chu a ram mi hian kan hre em em lo. Entir nan i rawngbawlna kan tih rual hianin a ram mi te hianin eng nge kan in promote thiam te hi a ngai ve Awmzia ka chu tia. Roman chuan school lian tak a nei a, keini ah chuan kan mission Hriat field a ni kha ta. miin an hre lem lo va, khami promote nan pawh khan a theihna ang em? Entir nan chu chutiang te chuan han ti thei ta se, budget pangngai deuh ten lo awm ve ta se, keimah dream ve nih chu. I kan rawngbawlna hi a hlawk mai piah lamah Assam Mission Field hi eng nge a nih ring lo tute huan an hria ang. Chutah chuanin Assam League te han khel ta ila TV video in an cover ang a, news ah a rawn lang ang a, Assam Mission Field FC nge kan tih ang kha kha chu maw? Ah engpawh lo ni ta se. Chuan khang kan players te kha ring lo tam tak an awm dawn. Khang te khanin an rawn Kristian leh Baptisma an rawn chan chu keini thu a ni lo. Mahse chanchin tha an hre dawn hrim hrim. Kan players te mi hi ring lo 20 30 khanin ni danga hre ngai lo khanin an hre dawn hrim hrim. Tin, kan lam tang an ni nghal dawn hrim hrim bawk. Chutah chuanin kan han khel anga e Assam Mission Field FC, Assam Mission Field chu eng nge? Hriat darh kan ni nghal chiah dawn tute tang chuan. A tha lutuk. Hei keimah lo dream ve thin a ni. Chutiang te chuan han ti thei se. Kan thalai te khan RSS in min rawn ko a, kan thalai ten a rawn khawih lo ang chu kan awm alawm a ti. Kan hman ding thap mai ni kan players ho kha. Chu tak chu lawm. Lam tang nei hi pawimawh nia i rawngbawlna ah Ka hian ti maw. thin a, rawngbawlna a nih hian chanchin tha hril tur chu kan ni. I an duh chuanin ringtu ah te pawh an rawn kal ang. Baptisma an rawn chan kha chu keini kan thu ni chuang lo ta. Ram tinah kal ula chanchin tha hril rawh u ti. Khami chanchin tha kan hrilhna piah lamah khan a ram mite nena inlaichinna tha neih hi kan club pawh nina a tum a nia. Tichinah pawh khan kha kan nuin i khiti lai MVI hoin ka fapa an man chungchang te pawh kha a sawi tho ta. I khatiang te pawh kha chu ringtu an rawn ni chuang lo, mahse a ram mite tana ka thawhna, kan thawhna kha an hre tlat. Tuna kan club member te an khelh Kha officer pa khanin Anthony i ka tluk lo lutuk che min ti. Engmah ka ni lo kei chu i mahse a ram mite tana ka kan tih ve tlem te kha Pathianin mite thinlungah hna thawk a, min singthum singli an chawina ah khanin engmah ka chawi lo a, kha chahbi la la mahse ni dangah chuan fimkhur tawh rawh min ti. Khatiang ang chi te i tin nia sawi tur a tam mai khatiang ang chi kha Pathianin a i hei i hna Min thawhsakna min thawhsak te maw ka ti thin a, keima nun hrim hrim pawh hi entir nan hei ka ka keima nun kal tawh ka chhut let hianin Pathian hianin mi hi a lo va hmangaih aw ka ti a, a tawi zawngin sawi tel a chu Assam Police ah te min sawm a, Army ah te, Khela ah te chu I League te maw ISL Kerala te pawn min rawn sawm a, mahse Khang te kha lo kal ta ila, Vawiini hian Anthony hi a la awm ang em? Ka inti thin. Mahse future ania tuman kan va sawi thei lo. Sum leh pai tam tak ka nei anga, ah nun kawng sual ka va zawh dawn nge? Ka sawi thei chuang lo. Mahse ka nun kha a lo chhiatpui ve thei. A crore emaw a nuai biin lo che ta ila. Mahse kha kha ka thil chak ber ber te a nih rual khanin i chhuan lam sawi tur awm Awm si lo hian ka phatsan vek a ni. Chuanin chuta tang chuanin ka ngaihtuah ta, kha ka patsanna te kei education line ah pawh mi thiam lo, sap tawng pawh thiam lo, mahse college ah thusawitu tur ten min sawm a. Ka sawi zo mai ka hnuk hi ul thin. Lalpa, Anthony hi engmah ni lo, mahse Min van chawi mawi em? Ka ti keimah hianin hei ka mittui ka ngaihtuah chang pawh hianin ka mittui hi a tla thin a, tin engmah ni si lo kha hei engtin nge an tih thil hawn dawn chuan ribbon chep chat te khum a samah chuanin gamocha an an awrh tir khatiang tur ang te han sawm te ka hlawh ve nih chu. Leh youtuber pawhin a rawn kawm nual a vai youtuber pawh. A mihring lamah in en dawn ila engmah ka ni chuang si lo kha mahse hetah Pathian ina A sum leh pai te ka lo kalsan te leh ama rawngbawlna ka thlanna ah khanin Pathianin min lo chawi mawi ni. Chuvang chuan Lalpa i khawvel hausakna te chu ral leh mai tur a ni. Sum leh pai te pawh ral leh mai tur a ni. Mahse he football talent min pek hi hei I ka figure hi a lian ve zet ka thiam chuang lo a nia. I thei ang tawkin i rawngbâwl nan ka hmang ang. Chu chu ka thutlukna eng pawh tawng ila ka hmaah eng ang crore tam tak pawh offer rawn awm mahse ka kal thei tawh ka kal tawh ngai lo vang ka kal thei tawh lo. Pathian tan kha kha ka in sacrifice tawp tawh a ni. Tunah pawh Guwahati khu kan ti nge? Tun hma tang tawhin police khu thiante vek an nia Dispur lampang khu. Buaina kan tawh dawn pawn a thian te phone an rawn phone zung zung a, traffic ah pawh tun hma chuan mi man a pawisa chawi an hrat kha kan chawi ngai reng reng a, commandant thleng khan an hria khumi mla in an tih chu kan duh tawk a kan luh chhuahna hnu nia bible check kan sem na tun hnu ni tawh lo in kan awm a hma lam ka tawh khan tin buaina hi kan tawh dawn pawn a thian te hi tun thleng pawn ni kum thleng khan Christmas min la rawn hman pui a, a Christian lo pawh awm hnai phei la an ni pawh transfer mi an nia. Kan bul hnai awm se baptisma la duh hi an tam ve ni. I puitling tawh nupui nei te pawh kan bei an mahse tunan an insawn darh ve tlat mai a kan awm leh hi. Tin kan naute ka sawi leh sawi hnu football ah khan a tawp an tawp miah lo nia. A then chu police ah te army ah te league sang ah te I league thleng hi khel an awm a. Khami khanin keimahni hi min la rawn zah tlat mai a. Lawmthu hi vawiin ni thlengin an la rawn sawi kan naupui te hian. Tunah pawh ka hman ei rawn khel rawh u, kan buai kan tlem a tih chuan an la rawn tlan nawlh nawlh vek a ni kan nau hlui te pawh khan. Chutih lai chuan Kristian an nih dawnin pakhat chiah kan sawi nga Pathian ropui nan. Pakhat kan player chu Kristian nih duh Bible a chhiar nasa lutuk. Bible a chhiar apiang khan amah kha ti buai tu a rawn awm a. Kha kha chu kan inrin loh deuhin kum khat chauh kan neih club kan din tirh hi a ni si a. Kristian a ni tura kan beisei em em lai khan min sawn ta thut sia. Vawiin ni thlengin khawpui chhungah awm tawh si lo nen khang te kha Kristian duh ngawih ngawih ang chi te, mahse hlauh neiin a man tlat ang chi te khang te pawh kha tam tak a phenah khan tawrh kan nei a. Kan naute football kan tih rual khan an thlarau nun hi kan vei em em a. Isuan a hmangaih che u tih hi kan sawi thin a ni. Bible hi an nei a, kan hla hi sak thiam lo an nei mang lo a. Bible chhiar hun kan siam a, keiin chu chu ka bei ve thung a. Ih a kar leh ka hmuh leh dawnah chumi chu in lo chhiar em enge in rilru tih hi ih football bakah khan chu chu kan tih dan thin a nia. Mahse hlawh kan pe lo a, kan ta tih a sawi theih kan nei lo. Hlawh sang tak tak miin an pek theih lai khan kan players te kan han ti na chu mi player dangah pawh an khel tho. Hlawh neiin an khel tlat mai a. Kha vang khan kan naute tih a ih control a club Player tak tak erawh chu nei kan tan a theih loh, hlawh kan pe ve tlat lo. Mahse, duh duh a kan koh theih leh kan player, kan club a rawn khelh chak, rawn phone hi chu nitin vawiin ni thlengin kan tawng a ni tih kha kan sawi belh ve lawk a, a ropui khalaiah kha chuan. Chuanin lawmthusawina pakhat kan nei leh lawk anga hei Sawi leh sawi hnu kan club hi ni chu jersey te kan nei lo kan tih thin kha maw? Khutah Gauhati-a kan thianpa James-a, James VL Lura, ani hi Bethlehem veng thlang a nia, ani hi a ni. Aw, khutah thawk tawh ve tho a nia. I eng nge mi hi a ngaihtuah ve thin a ni, a thei ang ang hianin chu chu Tuna Bethlehem veng thlanga huap zo tailoring te hi a thiante ni awm tak a nia, ani khanin kan thianten chutiang chuanin hei club chanchin kha a lo hrilh ta. Chuan vawi i chu huap zo tailoring ho chuan jersey nalh deuh mai min rawn siam sak a, min rawn pe a. Amaherawh chu sawi leh sawi hnu a sum lamah kan la buai avang khan chu thil reh reh hi keini chuan rawngbawlnaah I kai duh zel kan kan kai duh zel ka tih kha. Tunah pawh chu jersey kan nei a kan ha nghal tawp lo. Kha kha program kan siam anga thalai rual kha kan ko khawm anga khami jersey release den chhen khanin Pathian thu sawina hun kan nei anga mahse khami tur khanin a sum leh paiah kan la inpeih chiah lo avang khan kan la dah tha reng a. Tun hnai thil deuh a ni maw chu chu? A hnai em em tawh lo a jersey chu rei ve leh tawh rei te. La hak chhuah loin a la awm ngar ngar. Kan la dah tha tawp a kan la in kan la pek thlap a, chu chu i huap zo tailoring te chungah pawh khanin kan lo thlir ve te nih chuanin kan lawm hle a ni tih kha. Lo thlir ve hlauh se la tiraw. Aw, kan lawm lutuk a ni. Aw, chuanin nia i tia hei chhungkuain kan han kalpui chho mep mawp kan tih khanin i kan hotute Kan Field Secretary te, kan Pastor te hian mi hi an tuipui a, chu kan jersey nei loh te pawh chu min lo hria a, jersey an ni pawh chuanin field lam atangin min pe a, tin an ni pawn inthlahrung lovin eng emaw mamawh te in nei nih chuanin rawn sawi ula te pawh hi an tia, an ni chungah te kan hotute chungah pawh kan lawm khawp mai. Kumin pawn tournament vawi hnih kan field hotute atangin ih kan siam tawh a ni. Aw chuan khami den chhen khan zana program kan siam a, a rammi kan kohhran member tha tak tak Samis ten thusawina hun neiin praise and worship hun te kan nei tawh. Khami den chhen vek khan football chhunah kan khel a, zan lamah program kan hotute ruahmanna vekin chu chu kuminah vawi hnih kan buatsaih tawh a ni. Camping ang ten A va tha em. Kan va hruai tawh a ni, Bairakunda lamah te kan inhruai phei tawh a ni. A ni chu ni chu. Kan hotuten min thur awm a. Thawktuten group club kha nei ho khan kan hruai khawm a, chuan Bairakunda in min lo thleng a, kha kha zan riak meuhin counselling class nen a tiang tak tak te pawh hun hi kan hotupa hian min tuipui a, ruahmanna fel tak tak min siam a, keimahni chhungkua kan kal tih laiin keini chu kan rawngbawlpui ten min support tha em em a ni tih lai kha Kan sawi duh a, an hming bera kan sawi dawn chuan an tam lutuk a, kan Assam field chauh a ni lo a nia. Arunachal lama ih kha mahni lawkah pawh cement lampangah te Pu Tete te chhungkua te a thawktu zawng zawng pawn an inkhel support tur ringawtin ih a field pumpui an lo chhuah a, Mizo ho ang pawh khan min lo support nasa a ni tih te kha sawi tur tam tak an nei ni. A la rei lo chu khitah Upper Assam lamah cement support hi mi kan mission awmna hmun deuh a ni. Khilai khi chu tian kan mission hmun khi a intlar phei deuh duat mai a, kawngpui dungah khianin khimi bulah khian invitation game kan nei a, chu kan han khel a maw. Khilai compound ho leh thawhpui ho ten e min lo dawng sawng a, a compound ah te min chawl hahdam tir a, ei leh in engkim min lo buatsaih a, tin chu kan nuina rawn sawi ang khan an headmaster Pu Tetea, Pu Vanchuangpuia a ni phei chu e Ni, field lamah phei chuan tih theih ka nei lo, mamawh in nei em a rawn ti a, beisei lo deuh khan, e hei tournament te kan rawn khel dawn sia, mawza hi kan va nei lo e ka ti a, mawza leina te min rawn pe nia chu maw, khatiang khan hei e tikhan a rawn kan mamawh ang tawk te te khan rawn tling khawm ve leh a, club tan a. neih kha chu awm chuan tikhan kan mamawh ang tawk zel khanin kan kal ve vek ve zel a ni chu. Khami biakah Pathian ropuiin em em chu football bikah keimah chuan bik kan sawi nga. Kei chu a ken hnamhnawih tam lo ka tih kha nitina evangelism lamah mi hrang hrang va kawm leh a pa chuan football a kalpui ka tih kha kan inzui reng thei lo, kan rawngbawlna a dang daih a, kei chu mi in house to house visit ka lo ti ta a, football kha chu a reng a lo awm thei lo bawk nen khan kha ka ka rawngbawlna bik a lo ni ta a, chumi an football khelh tumin vawikhat ka kal fuhna chuan inkhel zing atang khan a khup ruh bawk hi a sirah a rawn awm daih a nih chu. A tlu tawp mai a, kei a pek chu field laiah inkhel khan en sawi ka va tlan lut a, Kristian i ni em? Ka ti a, ni lo a ti a, tawngtai i duh em? Ka ti a, ka hre lo a ti a, a lu chungah ka kut ka nghat mawlh mawlh a, ka tawngtai tawngtai lai chuan ka kut hi rawn che ka ti mai a, chutiangin a tihdam rawngbawlna ka nei em em pawh chu ka hre chuang lo a. Tikhan tiang ka ben chilh a ri pup mai a, chawp leh chilhin damna a chang nghal a ni. Ring lo mi in nia, chu pawh chu field atangin an la chhuak a, hnu lawkah a rawn khel leh thei a, engtin nge damna pawh chu ka hrethiam chuang lo a. Tin, hei inhliam te tam tak an awm a, kut ruh pelh te ka awm fuh hi chuanin ih missionary ka nih vang pawh ni lo, mipui tamah ka buai ve lo. Eng ang pawn tam mahse tawngtai ngei chuan mipui karah pawh ka chhing thi ka tawngtai mawlh mawlh vek thin a ni. Ih heti rawngbawlna khan chuan kut pelh te an lo tam a, ih Pathianin a hun ei chuan min hmang mai zel ka tia. Tiang khan dam tam tak an awm a, hei tha chat han tih te hun lai an rawn zawn chhuah lawng lawng te min en min en thup mahse ka tawngtai te bansan ngai lo. Khati khan ih ka kal fuh ve tawh chuan ka kal tam em em lo ka tih kha, khati zawng chuanin ih Kalna leh keima tang pawn experience tak tak ka hmu a, tin vai ramah chuan ka va kal em em a mawi lohna chhan chu hmeichhia an kal ve ngai lo a, ka kal fuh ve tawh chuan stage ah min ko chho a, a hotu ber ang zia zangin stage ah min ko chho nge nge thutna min pe thin, a chu chu vai chuan hmeichhia an zan football ah vek phei chuan ih mipui karah hei Mizoram chu ka hre chiang chiah lo a, ih kan va ding zum ngai lo, min za em em a thutna min pe a chuan Hmeichhia kan nih chuan stage ah mei khawi tangin lo kal nge an tia, tikhanin kei chuan i rawngbawlna atan a rilru pu hrim hrim ta chu an number ka dil zel mai a, WhatsApp nen hianin ka chhu zui ve zel a, kan thawhna ram mi chu ni lo, mahse Pathian thu ka chhawnna chu chhuak nasa thin a ni. Ka tikhan mi number hi ka la zung zung mai a, i ka save a tikhan WhatsApp a ka thawn lo leh ka call a indam em te ka tia, tian Guwahati chhung ni lo a pawnah pawh hian mahni pawh kan pa bulah In nu hi dam in man rawn tel tur te nge pawh ka hre chuang lo a, mi kei chu ka tawng duh vang hian mi hi ka be bawrh bawrh zel mai a, a chhan chu missionary kan nih chuan mi ze puithu lutuk hi min ngaina lo vai ho hian ka tawng duh em em bawk a, an bulah hian an harsatna te hi min hrilh hma kei pawh hian ka va pawh thin vang hi ni maithei rawngbawlna kawng hi a samah a harsa an ti, mahse ka awm ve chhung hian harsatna ka la hmu chhin ngai lo keimah chuan mihring kan pawimawh. Kan hlauh chhung zawng chuan rawn kan bawl thei ngai lo ang. Mahse, fing takin rawn kan bawl thung tur a ni. Hun rei tak rawn bawl tur kan nia. Hetianga va at huai a, chuti ka ti ka hlau lo va ti pawp pawp ang kha ni tawh lem lovin an phal lo chin chu tih lo mai tur. Amaherawh chu fing takin rawng a bawl thei a ni. Tunah pawh football hmang hi a thatna em em chu field ah hmelhriat Rawngbâwl duh ni ila, nu leh pa academy chhungah pawh an fate hi vai ho chuan an nghak thut mai ni, an rawn dah tliah lo. Nu leh pa hi field sir khatin an thu tawp. Rawngbâwl duh chuan an ni hi tlai tin Pathian chu hrilh tur an awm. Mi in a va len a ngai lo. Khan kha lengah kan sawm ta ni. Assamese sawn chu ho chuan an lawm em em chu chaw ei sawm an lawm a. Kan inah chaw eiah kan sawm lut zel a. Tikhan vawi leh khatah Pathian thu kan hrilh lo va, Thianah kan siam a, tikhan kan te an nin chu ei min sawm let ngei ngei a ni ta a, min sawm let chin chu kan inpawh tawh, min sawm let lo chu min pawh vak lo tihna a ni. Tichuan kan han tia Pathian thu kha chu kan nunah maw tuna kan Kristian kuminah hian Pathian zarah football atang hnaihhnawk nihna chhan chu khata academy a pa pakhat kha kum sawmnga panga mi Kristian a rawn nia, chu chu hnai ber kan sawi a, kum dang chu sawi lovin a, chu pa chu Naupang pa ni ta a, chuan Christian a rawn ni ta a ni. Naupang i tih chu Academy naupang. Academy naupang. A pa daih kum sawmnga panga mi chu Christian a rawn ni daih ni. A fate chu naupang te kum riat kum kaw mi vek a nia. Tah chuan chu chu tuna kan pa kan Academy hnuai lo Academy a va puihna te chu chuan a ni ta a. Chuan Christian a rawn ni ta nawlh mai ni. Kha tam tak kan ngah hnuah chuan. Chu pa chuan mi dang a rawn hruai leh ta a ni. Football kaihhnawih a nih na chhan chu a chhungkhat ho a rawn hruai a, kha mi a kaihhnawihah chuan kuminah panga kan nei leh tawh a ni. Tikhanin mi dang vei tur khawpin keinin kan lo hrilh ve thung a, kuminah pawh member thar vek kan nia, keini chu station thar kan tih kha, kha kan member khan Promise kan insiam ta ni chu kei missionary chauh ni lo khan rawn hruai vek an tum a, tun an seeker pawh kan nei ve zel a ni. Anmahni kha kan ti chak thung a, heta nausên angin kan en reng thei tawh lo va. Chuvang chuan anmahni khan midang vei tur khawpin kumin a ring thar khan midang pali rawn hruai leh tawh a ni. Kri baptism pek tawh khawpin midang veina thinlung an nei ni. Kha kha football a tia player seuh kha kan focus a ni lo keini chhung nupa bikah midang chu ka sawi thei lo va, player seuh kan focus lo. Hetah a theih ang zawn apiang hi kan bawh theih apiang hi eng lo bik kan nei lo, kan kan bawh char char a, mahse keima lampang rawngbawlna chuan kha kha chu a kah pah deuh chu a ni tho a. I strategy fel takin ka nei thin a, kan training na ka hriat chu kumin chhungin chu chuan rawn ka bawl ang. Chuan thla e ka missionary pui tam tak ti ve in awm pawhin ka hrethiam a, lo ti ve ula keima that ka hriat na nia. Strategy fel tak ka insiam kum khat chhunga ka rawn bawlna tur thla ruk chhung, thla thum chhung, thla khat kar khat ka insiam a ni. Rawn bawlna tur awm loh hi a thei loh. Chhuahna tur hi kan nei reng mai a ni. Kan dam loh a nih pawhin phone takin kan ti thei. Social media te hi ka vei em em chu tunlaiah ka thawhpui te pawh tam tak an en kan khawih nasa lutuk. Kei pawh khawih duh nila phone kan nei ve lo. Mahse ka thlarau nun leh ka rawngbawlna atana tangkai lo hun ka khawr a lai chuan kei chuan ka khawih lo ngam mai a ni. Ka en chak ve lutuk thin. Mahse YouTube te pawh ka ngaithla nasa lutuk. Ka rawngbawlna tangkai lo tur chanchin ka ngaithla ve ngai lo. Chumi chu ka rawngbawlpui te pawh hi ka fuih duh ni. Social media kan khawih nasa lutuk. Chu chu tun hma kan ti ve anga, tun hma te chuan ka rawngbawlna ah prachar pawh nei la, note pawh nei la, diaper kan la hre ve lo. Chanchin sawi tur tak tak a awm a ni. Khung lai ka char phai ruam a, kan thawhna current pawh la awm lo. Enge kawngpui pawn a la pawh lohna phai ruamah te kan sawi angin Zaite kha Synod-in a lak chin a missionary hmasa ber ka ni a, head hmasa ber ka ni bawk a Zaite school te sawi tur tam tak khulai ruamah pawh kan nei a ni. Mahse, khatih lai khan chanchinbu pawh a lo la thleng pha lo a, phone a la chhuak lo a, Pathian hi ka hnaih ka ti thin. Vawiin niah chuan kan rawngbawlpui te pawh social media han min ti buai mah mah em aw? WhatsApp te kan lawm mah mah in aw tih te ka ngaihtuahna tam tak awm a ni. Haw u, a cross bulah kei tur hian Bible hi i uar leh ang u tih hi ka sawi duh a. Kei pawh mi hrisel lo tak mai ka ni a, natna sawi dawn chuan vawi kua lai zai tawh ka ni a, he thil tam tak ka ti thei lo i ka nerve te a that loh pawhin ka kal hlei thei tawh lo a. Chuti chung pawh chuanin zunthlum sang tak nei chung pawn Tlaiah hian ka theih phawt chuan chaw hmeiin ka la tawngtai zet zet a ni. Ka natna en dawn ilang chuan doctor ten khumi Guwahati ah pawh Popolo doctor ten kan pa bulah thla thum bak a dam tawh lo ang an ti. Mahse vawiin ni thlengin ka la dam zel. Isua vang hian theih loh hi a awm lo a, kan rilru hi positive a ngai thung a ni. Kan duh dawn chuan kan bulah kan hmuh theih maiah hian Khawvel thil tlanna tur hi tam duk a, chuta kan pa pawh ka sawi duh chu thian tam tak vai a kawm a, party an nei a, an champion an lawm a, zu case case in an rawn chhawp. Anthony chu in ngai lo, Christian a ni tlat an ti ngam tawh. A tir chuan in vel taka in ngai lo a ti. Vawiin nia chuan Anthony in turah a thian ten an dah ngai lo. A bulah hian kan naupang ten meizial an zu ngam lo, a chhan enge amahna zu tlat lo a lawm. Sahdah pawh a rukin an hmuam a ni. Chuti khawp chuan an sar hi an zah thiam tawh a, kan tih chu keimahni hi kan dik phawt chuan midang hian min entawn, kan mite hian min entawn lo maw kan tih lai hian min entawn a ni. Kan rawngbawlna te hian min hre chiang em em a ni tih hi vawinia kan sawi tu tam tak a nei lai a thu tawp nan kha lai te kha ih kan fuih ve duh a ni tih kha kan sawi a ni. He lawmawm hle mai i Nichina Pi Masangi a rawn sawi a a khup a khup a kha a insawn i ti ami kha a sir zawngin a awm daih. Aw kha khan hmet rem a khata ka rilru a rawn lang chu i hei mi tam takin a kan hriat Pi Masangi hi a pa chu Pu Si Zaduna kan tih ruh khawih thiam a kha a ni a, a pa atanga chhawm a nih kan ring a, a thusawi kha in lo. A, chutiang te thei dawn a min lo ti mai te kha kan hlau va, amaherawh chu chutiang ang chhungkua chu ni tih lai kha kan belh ve duh a. Tin, e Pu Anthony-a'n nichina a dream a sawi a kha, a ka dream a nia an ti a, kha kha a chak awm kan ti a, kha dream a kha kan mission te hian an ti hlawhtling thei hlauh se chuanin rawngbawlna tha tak tur a ni. Amaherawh chu a hau tak a ni. I academy han din mai kha chu a har lo mai thei a, amaherawh chu a kaihhnawih lai tura hi chu playground kha a ngai ngei ngei ta, training na tur kha training ground a kha ngai ngei, amaherawh chu tum chuan a thei a ni. A har lo thei tlang a, a har lo hle. Kha kha kan sawi leh lawk a nia, thil reh reh hi chu tih dawn te chuanin research emaw han zir chian te pawh hi ngai a, ka ti thin a. A ber chu ka inti chuang lo nga Pathian hei rawngbawlna leh football avang hianin Assam hi chu ka vak kual ve nasa a ni. Mizo awm zingah hi chuanin ka vak kual nasa ber ang em aw tei ka ti thin a, hei fiamthu pawn Guwahati khawchhung pawh a ni ta. Entirnan tunah hian kan hotuten hma han la dawn tak tak se a rama kha a crore in zuk lei kha a ngai nghal chuang lo. Chuti laiah a Guwahati khawchhungah chuan a lo har pawh a ni maithei a. Khawpen hliah chuanin phaizawl hman lo nuam tak tak field tam tak a awm ta. Khang te pawh kha a khua mite nena inbiak reng chuanin tlawm te man chawi pawnin emaw man chawi loh pawn chu inbiak dan a zir khanin thil kha a tih theih ve nih chu. Chuan khuti laiah pawh in han luah mai mai tur te pawh a tam ta khatiang zawnga hei hma han lak duh chuanin a I awlsam te pawh hian aw a ti ve thei mai mai tih kha. Pawisa ropui deuh a ngai lo a, a hnuah a rawn kal mai ang. Building lian pui a ground tha kha tiang a Keini sum nei lo mai kan ti thei alawm le maw. Chuvang chuanin keini nia kan nu sawi ang deuh khan keini chhung khat pawnin kan tih theih chuan hotu te meuhin kha tiang a a synod meuhin hma han la thei seng chuanin rawngbawlna pawh Hma kan sawn viau ang a tihna thinlung hi a lian thin khawp mai ka thinlungah hi chuan. Aw ka hrethiam e. Nia Synod in Mission Board hian hma nichina kan sawi tawng khan hma a la dawn tan a ni ti ta ila MFA lam te nen te pawh inremna zia tuma tunah hian ruahmanna nei mek a ni a. Tuna i dream a kha a la rawn thleng dik turah kan ngai a ni. Thei seng chuan thleng ngei thei se ka la duh a ni chu kei phei chuan nen. A thleng ngei turah han ngai ta ila tiraw tawngtaina nen Pathian hnenah dil zel ila tin kan hotute hma lak mekna pawh a ni tih khan hre tel ta bawk ila a tha awm e. Pu Anthony-a te nupa mahni inseng sova theihtawp chhuah rung lo bawl thin te Kan han sawi anga football academy te pawh an lo sual chhuak a, chutiang chuan rawng an lo bawl thin. An rawng bawlna ngaihnawm tak tak vawiin nia kan han ngaithla hi kan van nei kan ti a. Pi Masangi sawi tur a ngah nasa mai a, amaherawh chu hun tam tak a kha a ni tan chuan a ni tan hi chuan hun tam tak kha kan han hawn sak rih lo a ni a. Tikhanin Vawiina kan inkawm na hun te chuan duh tawk ta ila, sawi tawngin naktuk maiah Guwahati lamah an haw thla tawh dawn a ni a, vawiinah hun tha tak min han pe a kan lawm a ni. Aw, in nupa chungah kan lawm e. Kan lawm e, lawm e.